factor te 12 le 18 factor te in ang hi mun khata tiang kan la thamei do na ni chu alo ni a hele he in ang he tian mun khata kan la nga adang in ang om chuan hele he po hi in anga tian chi kan la lenga in ang nei lo kha chu amal malin kan lang ta hian chu hi kan la le pho tanga chuan chi hi kan la tel ve leang anin an lo kha chuan a san ve ve in lak tur ani hian chuan kan puntir mai do na ni kan puntir chuak anga enjange han en ta wala a puntir chuak chu 36 alo ni ta a LCM chu 36 alo ni ta ni mani HCF kan zo nang khan awal sa me me ma HCF fa kha chuan a inang te chau kha kan la a amero chu LCM a chuan in ang lo po kha a san ve ve in lak le zel tur ani tikhan LCM chu kan zong thiam tura ngai ta ina homework ka ron peng chunga in ron chokanga dar thum ma in a the chuan in ron submit don ya thiam lo in nei chuan min ron zo tanga voi ka ta tam deu deu kan zer lo na chan hi chu in thiam chian the na turin tam deu kan zer kha chuan in thiam chiang no te ka lawa in thiam chian the na turin tam vak lo kan zer thina ni LCM chau kan zer ang ro in ya po shiat por te hi aul sama bangin uluk davin